Kan inkhawm kan lo tan dawn anga Pathian chibai bukin a thu thianghlim Matthaia bung 13 chang 40 atanga 43 i lo chhiar ang u. Chutichuan buh lem te chu an la khawm a, meiin an hal ang hian khawvel tawp na chuan a la awm ang. Mihring fapa hian a vantirhkoh te chu a tir chhuak ang a, a ram ata tihsual tirtute leh thil tisualtute zawng zawng chu A thiar chhuak ang a, rawhtuina meiah chuan an paih ang. Chutah chuan ṭah leh ha ṭhial chu a awm ang. Chumi hunah chuan mi felte chu an pa ramah chuan ni angin an eng tawh ang. Beng nei chuan hre rawh se. Pathianin a thu kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. I ṭawngṭai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian, kan Pa duh tak min hmangaihtu, nangin Kohhran hote i hmangaih a, Lalpa, Kohhran hote tan i nun i pek avangin lawm thu kan hrilh che a, tun thlenga min enkawlna te, min kaihhruaina te, min awmpuina zawng zawng te hi a ropui kan ti a, lawm thu kan hrilh che a, i mite tan Thu ngaihthlak tur te min la chhawp chhuah sak zel a, Lalpa, i thu ropui tak tak te kan ngaithla thin te hian kan nun a ti harh thin a, lawm thu kan hrilh a che. He khawvel harsatna leh manganna te hi lo awm thin mahsela, hemi a kian hunah chuan nangma ramah Ni angin kan eng dawn a ni tih nangmah ringtu zawng zawng te min hriat tir a, chu chanvo ropui tak mai chu i kohhran ho ten kan chan vek theihna turin khawngaih takin zanina kan inkhawm hi mal min sawm sak la, kan tih leh kan sawi zawng zawng te i ropuina tur ni se, kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Tunah chuan Kohhran ziaktu kan sawm ang a, Kohhran thupuan i lo ngaithla ang u. Zaninah Kohhran hote inkhawmna hun remchang tak kan han nei leh thei dawn a, Pathian hnenah lawmthu kan sawi a ni. Kan inkhawm neih dan tur hetiang hi a ni ang. Kan Chairman hi Upa Sai Thanzuala a ni a, tanna hun hmang turin Pingur Thanchhungi Upa Bial hnihna tin zaninah hian zai rawngbâwl tur kan nei a, Lalmalsawmi Zadeng Upa Bial thumna a ni dawn a ni. Thuhriltu Upa Thanhawla a ni ang. Kar leh Pathianni February ni sarih zanah Kohhran inkhawma hi Social media kaltlanga rawngbâwlna chhunzawm leh tur a ni e. Tantu Pingur Than chhungi Upa Bial hnihna i lo sawm ang. Pathian lehkhabu thianghlim i lo ngaithla ang u. Isaia bung 41 chang sawmna hi kan chhiar ang e. Hlau suh u, kei in hnenah ka awm si a, mang ang suh u, kei in Pathian ka ni si a, ka ti chak ang che u a, a ni, ka tanpui ang che u, ka kut Ka felna kut ding lamin ka chelh reng ang che u. Isaia vek vung 53 chang lina atang hian kan chhiar leh ang e. Isaia bung 53 chang li atanga chang nga. Ani chuan kan natna te phurin kan lungngaihna te pawh a phur ngei a, nimahsela keini chuan lungngaihna tlak vuakah Pathian vuakah tih retheiah kan ngai si a, Nimahsela, ani chu kan bawhchhiatna te avangin hliamin a awm a, kan khawlohna te avangin vuak thitlinin a awm a, kan thlamuanna tura thununna chu a chungah a tla ta a. A vuakna vual te a tih damin kan awm ta. A vuakna vual te a tih damin kan awm ta. A thu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawm sak theuh rawh se. Amen. Pathian hnena i tawngtai ang u. Aw Lalpa, chungnung ber kan fak hle a che. Pathian nung leh engkim ti thei i ni e Lalpa. Zan inah hun tha leh hun lawmawm te i kohhran te Lalpa nangmah biakna hun tha tak mai Lalpa min siam sak leh avangin i hming kan fak a i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Lalpa kan Pathian min hmangaih a min enkawl thin tu harsatna te lungngaihna te Mang anna te Lalpa kan ramah te a lo thleng mek a, Lalpa hri avang ten hrehawm te kan tuar a, Lalpa nimahsela i kuta min chelh tlat thin tu, min kalsan ngai lo tu Pathian kan neih che vang hin i hming kan fak a Lalpa i hnenah lawmthu kan rawn sawi e. Lalpa kan Pathian min hmangaih tu Lal Isua Krista kan tana min tuar sakna te Min hmangaihna te kan ngaihtuah hian Lalpa ropui kan ti, lawmthu kan hrilh che a. Lal Isua Krista vuakna vual te a tihdam kan ni hi Lalpa a va ropui em? I hming chu fakin awm leh rawh se. Lalpa kan ramah te hriin Lalpa min tlak buak mek a, i fa te kan ni a, i kohhran te dilna te Lalpa i ensan ngai lo va, I ngaithla thin a ni tih kan hria a, tun hun thleng mai te a Lalpa Hrivei ten damna an lo chan zel avang te hian Lalpa i hnathawh ropui tak mai a ni tih kan hrei hnenah lawmthu kan hrilh che a, tuna Lalpa lungngaia la awm mek te, dam lo te an awmna hmun hrevah Lalpa i thlarau thianghlima i tanpuia i awmpui a, Lalpa i tihdam turin an tan kan rawn dil sak bawk a ni. Lalpa, zan inah i thu kan ngaihthlak tur ten i kohhran te min pawl la, kan thuhriltu tur Upa Thanhawla pawh i thlarau thianghlimin Lalpa dinpui la, i thu tak chu Lalpa kohhran mipui tena Lalpa kan dawn tur ang kan dawn theih nan leh Lalpa Hmasawnna ropui tak mai kan chhar chhuah theihna turin kan thusawitu thusawite Lalpa mal min sawmsak ang che. Zan inah Lalpa zaia rawngbâwl tur pawh i thlarau thianghlimin awmpui la, Lalpa i kut ropuiah kan rawn hlan bawk e. Zan inah kan inkhawm leh keimahni theuh i kut phah thianghlimah tharin kan rawn inkawl tir e. Kan tihsual kan bawhchhiat min ngaidam la, chung chu kan Lalpa duhtak Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Le hei kan inkhawmah hian a huhova han zai te rem lova chumi tit chung chuanin Pathian fakna hla sa tur tun thlengin hmai lovin kan la nei zel hi lawmawm hle mai a, zaninah pawh hian Pathian fakna hla nula Lalmalsawmi Zadeng hnen atangin kan ngaithla leh dawn a, lawmawm hle a ni. Tunah i lo sawm ang. Lawmawm hle mai. Pathian rinawm zia ropui takin rawn puang chhuak a. Kan hriat reng Pathian hi a rinawm a ni tih kan hriat reng hi pawimawh hle a ni. Tunah chuan Pathian thuchah kan lo ngaithla dawn tawh ang a, thuhriltu upa Thanhawla kan sawm ang a, kan inkhawm pawh a tawp thlengin min hruai tawh ang a, tin a tawpah hian malsawmna pawh sawi turin beisei la tha awm e, i lo sawm ang u, Upa Thanhawla. Pathian hmaah kun in i ṭawngṭai ang u. Chungnung bera engkim ti thei kan Pathian duh tak min hmangaihtu. Min ngaidam zel a, min la lawm avangin i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Kan sualna te Lalpa, mahni hma kan sialna te, kan chapona te, nang i chanchin tha hrilh tur kan hrilh peih lohna zawng zawng te, hremna a min thungrul lova Lalpa, kan sualna te ngaihdam a nih theihna tura i Fapa Isua Krista min pek avangin zanin ah hian a tharin lawmthu kan hrilh leh a che. Tun kum tharah hian Lalpa i thu pek zawm thei turin min hruai ang che. Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Thusawitute hian thu kan sawi hian kan vei zawng kan ngaih pawimawh Kan sawi thin a, zanin chuan a danglam deuh dawn a ni. Pathian vei leh Pathian ngaih pawimawh ngaihtuah tlang ila tiin ka rawn thlang a, kei pawhin ka vei tur angin ka vei lo a, ka mamawh tho a ni a. Pathian hian a vei em a, a ngai pawimawh em a, chu chu heti lai hmun atanga vawikhat tal sawi loh chu a dikin ka hre lo va. Awle rawnbung 12 ah khan engtinge inziak kha kan hre theuh awm e. Chuti chuan unaute u Pathian khawngaihna avang hian inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a che u. Chu chu in rawngbawlna awm reng a ni. He khawvel dan ang hian awm suh ula Pathian duh zawng a tha leh lawmtlak leh that famkim chu inhriatfiah theih nan in rilru a tharin lo danglam zawk tawh rawh u tih kan hmu a. Kum tharah hian kan rilru a thar a kan danglam theihna turin tuna kan thu ngaihtuah tur hi ka rawn chhawp a ni. Awle, a thupuia ka rawn thlan chu Pathian hmangaih tih a ni a, danglam khawp mai. Pathian hmangaihna hi chu kan sawi tam khawp mai a, keimahni lamin Pathian kan hmangaih tur a ni tih lampang hi zanin chuan ngaihtuah ila ka ti a. Kum thar dawn emaw, kum thar hlim emaw khan Pathian hnenah kum tharah hian engti turin nge intiam ila min duh tiin zawt ta ila. Pathianin min chhan ngei dan tur chu, Aw, ka thupek zawm turin intiam ula, ka thupek te zinga pawimawh ber leh ropui ber kha in thinlung taka inzawm theihna turin intiam ula. Chu chu in tan in harsatna sutkianna leh in malsawmna dawnna tur kawng tha ber a ni tiin min chhan ka ring. Isuana a sermon ropui ber tlang chunga thusawi kha kan hria a. A ngaithlatute zingah khan a then chu mahni hmasial ru tak, mahni hming that leh midangte ngaihsan hlawh nana Pathian rawngbâwl a, Kohhran rawngbâwl ti zawk ila dik nghe nghe awm e. Sum ngaihna, mi khawngaihna nei lem lo an ni vek ngeiin a rinawm a. A khati zo zai zingah chuan anni khan anmahni tan an ngaihthlak chuan a sawi tha mang e an tih ka ring miah lo. Amaherawh chu mahni tan a ngaithla lova midangte sualna leh tlin lohna hre ran. Tena an ngaihthlak chuan mite hmangaihna neih loh zia te, mite dawh theih loh zia te, mite sum ngaihnat zia te hria a mahni inhre chang lo tan chuan a sawi tha mange an tih ka ring. Amaherawhchu chu an nunah awmzia nei miah lovang, an nun a danglam chuang lovang. Amaherawhchu mahni tan a ngaithla, mahni kan sualzia hria, mahni tlin lohna hria a ngaithlatu chuan ka va lo sual teh reng em, ka va lo tling lo em, ka thinlung a va lo bawlhhlawh em, Pathian thu angin ka lo va nung lo em, ka lo pawm thin ka ngaihdan nasa takin min thiat a, min ti danglam ta mai. A va ropui em an tih ka ring. An nunah danglamna an hmu nghalin ka ring. Awle, Pathian thu i lo ngaithla ang u. Deuteronomy bungruk chang li leh chang nga hi. Aw Israel mite u, ngaithla teh u. Lalpa kan Pathian chauh chu Lalpa a ni a, Lalpa in Pathian chu in thinlung zawng zawngin, in rilru zawng zawngin, in chakna zawng zawngin in hmangaih tur a ni. Tin, heng thu vawiina ka pek che u hi in thinlungah a cham reng ang a, in fate thahnem ngai takin in zirtir ang a, in inah in thut lai te, kawnga in kal lai te, in mut lai te, in thawh hun tein in sawi thin tur a ni. Chhiar zel lo mai ang. A dang Pathian thu chang dang lo ngaithla leh ila. Marka Bung 12 chang 28na. Tin, lehkha ziaktute zinga pakhat a lo kal a, an inhnialna chu a lo ngaithla a. Isua'n anni ho chu tha takin a chhang tih a hria a, a hnenah, Thupek zawng zawngah hian eng nge ropui ber? tiin a zawt a. Isua'n, A ropui ber chu hei hi a ni. Israel hote u, ngaithla teh u, Lalpa kan Pathian chu Lalpa pakhat chauh a ni a. Lalpa i Pathian chu i thinlung zawng zawngin, i thlarau zawng zawngin, i rilru zawng zawngin, i chakna zawng zawngin i hmangaih tur a ni, tih hi a ti a. Tin, Mathaia Bung 19 chang 17 chuan, Tin anni chuan chuan tin ani chuan an hnenah, Thil tha chu engah nge mi zawh? Tha chu pakhat chauh a awm. Eng pawh ni sela nunna luh i duh chuan thupek te chu zawm rawh, a ti a. Pathian hian a ngai pawimawh ka tih chu i Bible in a sawi dan a ni miau a, a dik in ka ring a, hnial tur a awm lo. Pathian in a ngaih pawimawh ber, a vei ber, a ngaih pawimawh ber chu he thupek ropui ber zawm hi a ni a, chu chu zanin ah hian ngaihtuah ho ila tiin ka rawn chhawp chhuak a ni. Kan hmangaihte tilawm tur hi chuan kan inngaitlawm a, Kan thil phal bawk a hrehawm tuar kan hreh lo va, chawhngei tlaivar pawh kan pawi ti lo va. Kan nu, kan pa, kan unau, kan fate kan hmangaih em em, kan duat em em te dam lo enkawl chuan chaw ei mumal lo pawhin zanli zan nga te kan tlaivar thei mai. Pathian hi kan thinlung, kan rilru, kan chakna zawng zawng hian hmangaih ila a thupek. Pathian chawimawia awm nana thil tha tih te, tawp chin nei lova mi ngaihdam te, thuhnuai rawlh leh inngaihtlawm te, duham loh te, mahni larna zawn loh te, midang tanpui tura thil phal te, Chanchin tha hril te, kan hmelma te lam hmangaia tawngtai sak te hi a engamah hi a harsa lo ang. Chuvang chuan Pathian hmangaih hi kum thar thutiamah hian a aia tha leh a aia pawimawh pakhat mah a awm lo. Pathian hmangaih a pawimawh ber mai. Enge Pathian hmangaih hlawkna chu? Enge thatna chu a tam khawp mai Bible ah hian amaherawh chu a then chauh han sawi la. Mathai bung 19 chang 17 ah chuan tin ani chuan a hnenah. Thil tha chu engah nge mi zawh? Tha chu pakhat chauh awm eng pawh ni sela, nunna luh i duh chuan thupek te chu zawm rawh. I ngaihtuah chik ang u. Nunna luh i duh chuan thupek te chu zawm rawh. Nunna luh kan duh a, chhandam nih kan duh a, kan tang em em a, thawhlawmah te, inkhawmah te a kan tang a, mi hmuh a, lan fai te kan tum a. Amaherawhchu Isuana nunna luhna a sawi chu thupek te zawm rawh ti mai a ni. A thupek zawm a ni. Nunna luhna tur a ni. Tin, Rom bungriat chang 28 thei lar khawp mai a, Tin, Pathian hmangaihtu amah ama ruat anga a kova te tan chuan an thatna turin engkimin a thawhsak hlawm thin tih kan hria. Rintu, ringtu intina zen hian Pathianin kan thatna turin engkimin min thawhsak thin. Kan han ti thla zen a. Pathian thu Bible ina a sawi dan chuan Pathian hmangaihtu a ti. Pathian hmangaihtu te chan a ni hei hi. Ringtu in ti satliah chan a ni lo reng reng. Johana bung 14 chang 23 ah chuan Isuan a chhang a a hnenah Miin mi hmangaih chuan ka thu a zawm anga, ka Pa in ani chu a hmangaih anga, a hnenah kan lo kal anga, a hnenah kan awm reng ang. A ropui te. Pathian leh Isua kan hnena awm rengna tur chu Isua hmangaiha a thu zawm a lo nih der chu. Chu lo chu thil dang an sawi tlat lo Bible hian. Awle Rom bung 13 chang sawmah chuan hmangaihna in veng te a ti khaw lo ngai lova, chuvangin hmangaihna hi dan zawh famkimna a ni. Pathian dan hi zawh famkim a har khawp mai a, a ngil neihna te, rinawmna te, a thinlung lampanga Kan bawlhhlawhna zawng zawng hi ani chuan duhthusamin mi hmangaih theihna te, mi khawngaih theihna te, mi tanpui te, riangvai te, mi rethei te, hmeithai tanpui tih te a Pathian thupek hi zawm sen a loh khawpin a tam a ni. Amaherawhchu hetah hian Bible hian a kawng tawi a sawi a. Pathian dan zawmna tur chu Pathian hmangaih a ni mai a ti. Pathian hmangaih phawt chuan kha kha a kawng tawi a ni, a dan zawng zawng zawmna a ni, dan zawh famkimna a ni a ti tlat. Engpawh ni se, Johana bung 14 chang 21 ah chuan Isua'n a thusawi a, Tu pawh ka thupek te nei a zawm chu mi hmangaihtu a ni. Tu pawh mi hmangaih chu Ka pa in a hmang anga, kei pawhin ka hmangaih anga, a hnenah ka inlar ang. Ka ngaihtuah thin a, Sadhu Sundar Singh-a te, sakhaw dang zawng zawng kalsana nu leh pa te tui thlar pawh hlawh a, mi ti uh duh dah leh hmuh sit tuara Isua hmangaihtu chu an hnenah a inlar mai. Kan hnenah hian inlar ve thei tur khawp hian Isua hi hmangaih ila, a thu pek hi zawm ilang chuan a van ropui dawn em? Chu chu Isua inlarna a ni. Tin, Korinth thawnkhat bung 13 chang liah chuan hmangaihna in a dawh thei a, ngil a nei bawk thin. Hmangaihna in a it chik lo a, hmangaihna a infak lo va, a uang lo va, a che mawi lo lo a, sual lama ngaihtuah lo va, ka ngaihtuah thin a, hmangaihna Kha hmangaihna Pathian hmangaihna, Pathian keini pawhin a kan hmangaih chuan kha kha Pathian atanga kan dawn tur kha lo ni ang. A, chu aia tha chu ngaihtuah ngaihna pawh awm lo. Johana thawnkhat bung thum chang 22 ah chuan, Tichuan a thupek te kan zawm a, a mithmuh a thil lawmawm kan tih thin avangin kan dil apiang a hnenah a hnen ata kan hmu zel thin a ni. Hei ka ka lo ngaihtuah chik lo va, kan tawngtai kan hlawhtlin theih lohna em em mai a hi eng nge niang aw ka ti thin a. Pathian khawngaihna zarah fian rialah te kan ti thin a, mi dam lo ka tawngtai pui te, ka hmangaih em em, ka khawngaih em em ka tawngtai pui te dam mai se ka duh. Pathian hnenah pawn ka dil nasa marawh chu kan hlawhtling thei lo. Engatinge chhan kan tih chuan hetah hian a lo sawi fel der alawm. Ka thupek te zawm a, a mit hmuh a, A thupek te zawm a, a mit hmuh a, Pathian mit hmuh a, thil lawmawm ti Thin te chu kan dil apiang a hnehna ta kan hmu zel thin a ti tawp mai ni. Chuvang chuan Pathian hi Isua hi hmangaih ngawih ngawih a, Pathian hi hmangaih a, a thupek te zawm hi tawngtai hlawhtlinna hnar pawh a lo ni tih kha ngaihtuah ila. Engtin nge Pathian chu kan hmangaih ang? Hei hi ka ngaihtuah thin a, Pathian hmangaih kan sawi duah a, Bible chang te kan kuat nual a, mahse han ngaihtuah chiah chuan Pathian hmangaih hi chu har ve tak tur chu ni lai awm. A chhan chu mihring kan nih miau vangin kan hmuh theih loh, kan hmuh ngai loh, mitthla pawh kan hmuh theih loh Pathian kher chu hmangaih a har khawp mai. Kan hmuh theih emaw, an thla kan hmuh tal emaw, an thlalak kan hmuh emaw, video a kan hmuh emaw te hi chu a hmangaih theih mai. A, han sawi la, an lo hauh em lo ang a. Doctor PC Biaksiama tena Donald Trump an hmangaih em em pawh hi an hmu thin a, a thlalak an hmu a, video an hmu a, a che vel zawk zawk an hmu a, a chanchin an hre bawk a. Kha tal kha a ni. Pathian chu kan hmu bawk si lo, kan mithlai kan han suang tuah ngei la kan hre bawk si lo. Amah Isua ngei Pathian tuman an hmu ngai lo a ti tawp mai a, hmuh theih loh a nia. Engtin nge kan hmangaih ang? Kan hmu thei si lo a, kan kawm thei bawk si lo a, a blanket han lei sak teh ang han tih ngawt chi ni bawk si lo a, a khawnge tun Christmas chu cake kan present teh ang han tih chi pawh ni bawk si lo. A mla din hunah ka vawn ngei ngei ang te han tih chi kha ni lo. Thenkhat, hei Pathian aia mahni inhmangaih reng chung hian midang tana thil tha pawh tih nei loi lo, midangte ngaihsawn nan, ngaihsan nana mi ngaihsan lar hlawh nana Pathian rawng ka bawl ti te hian Tam tak chuan Pathian hmangaihah kan inngai a. Pathian kan thinlung entu hian min rawn en ta se kan thinlung entu ni tlat a. Min va min va hmangaih e aw a tih loh hmelin ka hria kei chuan. Kan thinlung a en tlat a. Dik tak chuan hemi a sap tawng takin a gallery atan hian that hi kan chhuah a. Mi hmuh turah hian A Pathian lam ai mah hian kha kha kan ngai pawimawh a, a chumite ngaihdan chu a dik lo vang, chumite ngaihdan chu hi kan ti zung zung a. Pathian thuin a ti tih hi a committee na pawn kan sawi tlem khawp mai. Engpawh ni se, khatiang kha Pathian hmangaih ah kan inngai a, Pathian chuan min va hmangaih e chu tih loh hmel khawpin ka hria. Tlang chunga thusawi leh Isua zirtirnaah hian chu bakah hei lehkhathawn ah te kan hmuh ah hian Pathian hmangaih dan chu eng dang a lo ni lo, a thupek te zawm a, kan mihring pui te hmangaih hi a lo ni der mai. Chu chu sawi chiang khawp mai. Tunah hian a Bible chang ka zawng chhuak a, han sawi sen a nih loh vangin hun a tawi vangin ka sawi seng lo vang a, inngaihtlawm kan tih te hi Pathian ngaihsan a nia inngaihtlawm te, tu lakah nge kan inngaihtlawm ang? Ele kan mihringpuite lakah. Khawngaihna, tu nge kan khawngaih ang? Ele kan mihringpuite. Ngaihdam, tu nge kan ngaihdam ang? Kan mihringpui kan chunga thil tisual te kan ngaidam tur an tlat chu. Kan mihringpuite zela kan that chhuahna kha, kha zela kha Pathian kan hmangaih dan chu lo ni reng mai. Dawhtheihna kan tih te, hei rinawmna kan tih te pawh hi kan mihringpui te lakah vek a lo ni. Khang kha Pathian chuan amah hmangaihna ah a lo ngai der mai. Ka thu in awih chuan, ka thu pek te inzawm chuan min hmangaih a ti tawp mai ni Isua pawhin. Awle Johana thawn lehkha thawn pakhatna bunga chang thumah chuan Pathian kan hmangaihna chu hei hi ni, a thu pek te kan zawm hi a ti tawp mai chu. Engtin nge Pathian kan hmangaih ang kan hmu thei si lo kan tih zawng zawng chhanna chu Pathian kan hmangaihna chu hei hi a ni, a thu pek te kan zawm hi tih kha a ni mai. A chian eh na em em chu Johana Johana lehkha thawn pakhatna bungthum chang sawm pasarih pawh hian nimahsela tu pawhin khawvel sum neiin a unau tla chhamin hmu sela ani chu lainat si suh sela Pathian hmangaihna chu amahah engtin nge a awm ang chu unau tla chham khawngaih. zuk hmangaih a kha Pathian hmangaihna a nei a ti daih mai. Chuvang chuan kan mihring puite zel hi an lo ni. Johana lehkhathawn pakhatna bungli chang 12 ah chuan a sawi chiang ta law law a, tuman englai mahin Pathian an hmu ngai lo. Kan inhmangaih tawn chuan Pathian keimahni a awm reng ang a, a hmangaihna pawh keimahni a famkim bawk ang a ti ta tawp mai ni. Pathian tuman an hmu ngai lo, an hmu thei lo. Amaherawh chu a thu pek kan kan zawm chuan, a thu kan awih chuan, chu chu kan inhmangaih tawn chuan Pathian hmangaihna keimahni a awm reng a ni. A ti tawp mai a ni. Awle hei Mathai bung nga chang 43 li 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 ruk velah hian a sawi leh bawk a ni pawh hian kei erawh chuan ka hrilh a chu i hma i hmelma te hmangaih ula a ti duh dah tu te chu tawngtai sak rawh u. In hmangaih tu te chauh in hmangaih hian eng nge chhiahkhawn tu te a in lem chuan bik in chibai chibai buk tu te chauh chibai in buk let hian eng nge Gentile te a in lem chuan na bik. Kei chuan ka ti a che u i hmelma hmangaih la a ti duh dah tu te tawngtai sak rawh. Chu chu Pathian thu a ni. Chuan Mathai bunga chang 17 hian kan hmu a, hei dan thu emaw zawl nei te thu emaw ti boral tura lo kal ka nih ring suh u. Ti boral tura lo kal ka nih lova, ti fam kim tura lo kal ka ni. Dan thu te zawl nei te thu te han chhiar ngat ila, mihring te chunga hemi kan tih tur hi an sawi tam em em a, thuthlung hluiah khan chuan chuti lutukin an hrethiam lo nge ni ka hre lo a khatih chuan amar chu thuthlung thar a Isua a rawn ti famkim ta a, helai pawn lawia tih mai bakah thinlung lamah a la lut ta a, entir nan uire chungchang te uire tak tak chauh kha thuthlung hluiah chuan hremna a ni, mahse Isuan mi Ngaihchak ang melh chu ui ren ni ti tawp mai ni. Chu thinlung lamah a rawn la lut tel ta vek a, chu chu a tih famkimna pakhat a ni a. Chuvang tak chuan Pathian min hmuah hian kan lo bawlhhlawh a ni tih pawh kan hre thei awm e. Engpawh ni se, mihringte chunga tih tur zawlnei ten an sawi a, amaherawh chu Isua chuan chumi mai bakah Heng thinlung lam thatna, rinawmna te, khawngaihna te, inngaihtlawmna te, thuhnuairawlhna te hei hi a rawn dah pawimawh ta a. Isua hi damlo kan ngai a ni tih hriang u. Damlo in enkawlna nei si lo, natna khirh tuar a ni tih i hriang u. Isua hi lung in tang a ni a, zuk kan ngai a ni, chhanchhuah ngai a ni. Pathian thu tak te ruk hrilh a ngai. Isua hi silhfen nei lo a ni a, Isua hi eitur tlachham a ni a, Isua hi mawl zirtir ngai a ni. Chu chu Mother Teresa chuan, Kei chuan chu chu ka thawk a ni mai a ti. Isua silhfen nei lo silhfel sintir te, eitur nei lo chaw pek te, a dam lo enkawl te, a mawl zirtir te hi ka tih tur neih chu a ni mai a ti. Chuan Howrah station ah te kal a, Sealdah station ah te mi rethei tak tak thi mai tur kawr a lo mu te a chhan chhuak a, a hruai a, a bual fai a, damdawiin a dah a, a enkawl dam a. Kha kha Isua chuan ti tura min phut a ni tih a chiang. Awle, hmangaihna hi chuan tumah thiam lo a ruat ngai lo va, tumah a sawisel ngai lo. Sual nei loin deng hmasa rawh u tih hi Pathian policy a ni. Pathian principle a ni. Tlat mai na. Sual kan neih si chuan mite thiam loh chantir kha a thiang lo reng reng. Judge, mite he sawisel tih nia, a sap tawngah chuan judge tih nia. I thiam lo ve chu chu tia kan insawiselna thin hi a ni a. Awle, hmangaihna chuan a ui ngai lo va, a thil phal a, chu chu Pathian zia a ni. A fapa neih chhun min pek style hi nia, thil phal te hi Pathian zia a ni. I neih zawng zawng hralh la, Pathiate hnenah pe la, min zui ang che tichuan vanah ro i nei ang ti mai a ni. Chu chu Isua thu thu a ni. Awle, kan hmangaih chuan, Pathian hi kan hmangaih tak tak chuan a thupek kan zawm ang a, a thu kan awi ang a. Vawi khat chu mi pakhat inah ka leng a, an sawi lawk teng. Ani chuan sitting room ah hian a lo bawk vak a, a chungah a tupa kum thum mi a lo chuang a, ka sakawr padek padek a lo ti a ni. Officer lian tak a ni a, a tupa a hmangaih tan chuan a inngaitlawm a, leiah A thingthi a a bawk vak mai a ni. Chu chu ni. Pathian hi hmangaih tak tak ila chuan kan inngai tlawm anga, kan thingthi anga kan bawk khup mai dawn a lo ni. Chu chu hmangaihna dik tak awmzia a ni a. Kan hmangaih tak tak chuan a thupek kan zawm anga thu kan awi ang. Kan inngai tlawm anga, mahni larna kan um lo anga, mi rethei leh harsa te kan tanpui peih anga, Mahni sualna hre rengin midangte kan sawisel duh lo vang a, midangte ngaidam in remna kan um hram hram ang a. Tin, mahni hming thatna atan ni lo, Pathian chawimawi a awmna turin thil tha kan ti ang. Ringlo mite hnena chanchin tha hrilh kan veng a, chumi atan chuan sum te, hun te, kan tha te kan seng pe ang. Damlo leh mi chanhai te ngaihsaka tanpui kan pe ang a, kan thil phal ang a, kohhran, khawtlang leh midangte tan ui kan nei lo vang. Hei hi ka sawi ngamna chhan chu Isua Pathian Pathian policy a ni tlat lo, Pathian motto a ni tlat. Pathian motto chu a tan neih hlu ber misual a hmelma te tan pawh a pe phal a ni tlat a. Chu chu kan lakah pawh a phut a ni tih hriang u. Kan mihringpuite hi Kan hmangaih kan thil pek Pathian kan hmangaih a, a thupek kan chawmna a ni, kan mihringpuite kan hmangaih hian tih hi i hriang u. Tawngtaipui mai a tawk lo, sum leh pai te, hun te, tha te a inpuih hi a tul a ni. A tawpna atan chuan Pathian hmangaih loh hlauhawmna hi i lo ngaihtuah lawk ang u. Hei, Luka bung 11 chang 42 chuan Isua sawi ngei, Nangni Farisai ver vek te u, in chunga pik e, pudina te, pardi te, thlai tinreng te sawma pakhat in pe thin a, felna leh Pathian hmangaihna chu in ngaihthah si. Pathian hmangaihna ngaihthah chu chung pikna a ni, kan hma thim tih hriat tur. A awmzia chu hma en loh chuan vanram in hawng dawn lo tih kha hriat reng. Chuvang hian Isua sawi ngei a ni. Tin, a dawt lehah chuan tu pawh Korin thawn khat bung 60 chang 22 chuan tu pawhin Lalpa hmangaih loh chuan an chhe dawngin awm rawh se. Pathian hi kan hmangaih lo a nih chuan an chhe dawngin awm rawh se tih kan ni. A hlauhawm khawp mai. A hmangaih lem lo pawhin hei kohhran ah rinawm taka ka awm chuan kan lo ti kan lo insawi lungawi mai hi a lo dik reng reng lo. An chhe dawng a awmna a lo ni. Mathai bung 12 chang 30 ah chuan tu pawh ka lama tang lo chuan mi do a nia, tu pawh mi sengkhawm pui lo chuan a ti dar a ni ti Isua. Chuvangin a laia awm theih lo. Pathian kan hmangaih lo a nih chuan Pathian hi kan do tihna a ni. Pathian dotute chu an chhe dawngin awm rawh se tih hi Pathian thuin a sawi dan a ni. Johana thawn khat Mungli chang riatah chuan hmangaihna nei lo chuan Pathian a hre lo ti tawp mai a ni. Hmangaihna pawimawh khawp mai. Pathian hria kan inti a, amaherawh chu mi kan hmangaih chuang si lo a. Kan haw rum a, kan rel a, an dik lohna sawi nuam kan ti em em a. Chu chuan Bible in a min tehna chuan Pathian kan hre lo a lo ni. Johana thawn khat bung thum chang 14 ah pawh tu pawh hmangaihna nei lo piang chu thihna a la awm reng a ni a ti. Tu pawh a unau hua chu tual that a ni. Tual that tu tu mah chatuana nun pai reng reng an awm lo tih in hre si a. Ka ngaihtuah thin a, unau in hua hi ka va han hre tam teh lul em. Court ah ten in khing a, ti luai luai a. Nu ho ina Kristian chhungkua kan buaipui pawh hi kan fate an in hmangaih em? An in dawh tawn em? An in ngaidam tawn em? Chu chu Kristian chhungkua zawk chu a ni. Chuvang chuan zaninah hian Pathian kan hmangaih theih nan kuminah hian rilru thar pu ila, Pathian hmangaih hi kan intiamna, kan thupui ni rawh se, Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Hun tawp kha ka kut. A ni em aw? A nih chuan tunah hian Kristianna bu number 87 na chang lina kha ka sawi anga ka sawi zawhah hian malsawmna in kan ṭin dawn nia. Engkim mai hi ka ta ni se Pathian pekah a tawk lo va, chutiang hmangaih nasa chuan thlarau nunna engkim a duh. Kan chain lo ding ang u. A mit hmuhah misual amah do thin, a hmelma kan nih lai pawha hmangaiha kan sualte ngaihdam a nih theih nana kan sual zawng zawng mawhphurha a nunna hlantu a fapa neih chhun Isua Krista min petu a ni. Amah hnenah chauh chuan chawimawina te, thiltih theihna te, ropuina te chu tuanin awm sela. Amah kan hmangaih let theihna turin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim, Pathian engkim ti thei awmpuina, venhimna, kaihhruaina chu hmun tina ringtute hnenah leh inza hnenah tun atanga kumkhuain lo awm zel rawh se. Amen.